tuk in zing chu ni asat run sa vewara lom top chuan boite po hei tukin zinga chuan kazar chhuaka ama hi kazar chhuak ka ti mai a tian zinga hianin ni hi ka hmu tir thina kan balcony tang hian kan thaw ve le a hian chuan ei amut te hi a dik ve reuhin ka sha ni chu maw o mutui lutuk mam te chu chuan tian ni sa ka hei rei lo te ka em tir thina ni chu maw chom hi atira tangin kan ngai na tira hu kan in bul chu in sa ti khani mai an tam to pa beng cheng mo kha atira tangin kan ngai na tira hei kan dim doi lo ti me ang kan oi ngal zel lo wa chuwang chuanin ama hianin ngai khata ngai to nyang te kan tia chuwang chuan keima ni poi kan ol pha zeu ani chuwang chuan nau po hi lo denge dim doi over thi ngai ka ti lawa a om tok chu shat me amaro chu keima ni a chuanin thian zinga kan han da chwa te an nuam hi te me matli film he savar shamri te khang zong zong te khai a peaceful to pa ama po nuam ting ka sha heta ha ke po he nuam ka ti chin ka ti dan thin ania room om re ngai chuan ti han thli film ron thloi hewa ti han mutan nuam a ha chhaw wak zela hi chu doctor hawin tunlai nau chu an ha chhaw na san ti shimshima khati ante po kha an enge an twar ve tura ngai hang enge man le ke ni po kan no pan line che hetia ang enge mindim doi em chuan pung ka shelaw tro o kan fa pa hi kan du ve em te ni voina kan hun man dan te karon tilang don ne o thingpui te kan in ve photange o voina hian hei sub center kan how tu te le an how te anm how in I boiti anon ena hei in buk te hi I kan han kal lok thei lawa minon ken sak khapa boiti kan buk do na chung te chu karon tilang do na miron loa in kan lom em ani ti kha kan sei do ni chu au te hin mil chana hin tilang do nên sẽ không xin nó hết tại ăn cái đi pha về để nghe pha về mấy cái là cái em ăn rồi cái rồi cái lộn em ăn nhiều thì khác là sẽ đỡ này chứ hay về mấy mày hi để nếm đâu làm về bởi vì chỗ mình cho cái mình vậy mình một tí mình không muốn mình cài phải viết ôi Van lật liêm em liêm lâu anh gì mà liêm lâu tiền liêm này chuyện xuân liêm lâu wir verleben Van ơi tiêu quá xí chẳng thể lâu chú tí mà mi pha tên liền thur bốc dài ba chú năng liền thur nắng mà nu tê tui này chạy này trả xong chú hay ba ngày nấu ba ngày thâu ăn gì xem là về lại chuyện nữa thế hết tiếng hết trả cái thì cái ring rồi đấy bị chừng ngoài rồi digital ai cho digital đi về thì hàng chục kilo đồ One 10 by 70. thì em khá lại bấm chú nói mình vất thì về à bởi tê ấy chân slow là về rồi
130 by 90. tu lai thang thar te chuan kan hrisel na kan dam na kan him na kan mo phur na kan hria nupui nei ma chu 6 man lo a him der pasal nei ma 6 man lo hi a him ber I thei lo ni chuan mo phur na hria ma langam lo ni te ro le I phone ni pai reng angin condom pai ve reng la HIV la ka lo hi mang che Hi guys, hey tun chuma chuan kan pa o em tiang o hey in huam AKG hi microphone ni music lam tui mi ho chuan in shat ve karinga ato po ato ve ti me ang aman za chu ka tilang kher lawanga in lo en ve to me anga chuan in lo hi microphone stand ania chuan hi a cable ania chuan in nge kha ngoro ka phone a rilok kalo let liang kalo let le ta chuan en lo he a cable ani ta chuan nge sota tuda adang sound card ka cha sang le ni chu sound card po he kan pa ina adu ber he Zaimia ti me ang khovel pumsha da chuan Billie Eilish mo kanu sound card man ang chi kha adu tlat me a chu te po chu he a phone a hian adu te a o ang chi amamo tur he a studio ta na amamo tur ang kha ngi azia khachina ni chu azia kha chu kalang hukhiau ta chuan ka chen na zar chu ama in mania acha to a he amomo dang hau kha ma se kha hau kha tu na mi hau hi tlema atau dewa wangin nei lo a indivesia mo chuan nei lo a indivesia kha chu he atau ang kha chu ala changam lo ani chung hau chu keima kalang hukhiau aruking ka cha saka chuan he alo thlenga a chen zar sound card chu lo la thleng lo a kar le lama lo thleng tur anti khania chuan chu ka pe chak to ta pa tin nge a react ang ti kha ka she chak an room ma no te oi me ka mo chhun lama hi chuan in ke ma hi kameng char char zela chhun lama naw ko ma ani hian zan lama min chho ve chin ta chuan ke jing kara jing dar nga bi la te kan thau le he nau te nei chuan in kan ni man da ni amu man lo to pani chuan tu da bon he nau te mi lo chok zok ro ka ta mo hey ama hian ka phur to zo ni chu ke ma hi shem he no ama ti do lu tu ka amu tur hi ma se u eng ti nge min lo cha nang ti te eng ti nge mak ati tur vel kha he ai ka va pek don khan eng ti nge o mang mo he a surprise over ngem ti te kha ka shi cha ka ni chu chan kan en je lang min lo en pui zel ula chuan ama hi room ma lo ma chuan kan en lawang kan peng hey camera heta ti din to pichang ka thiama han kal kwal vel han la ki ka zei lawa bilaw shi thiam don na in law hlim pui ve nge ka be se surprise hey bilaw em Khơi mình nghe cái chả không có thể anh gì cứ tạo lên rồi nó quậy nếu mà đã tu cái chả sẵn chơi là anh gì rồi biết đúng số rồi cái break là chơi cái break là cái gì của đấy thanks Ủa anh không làm tiếng quá Damn Mike phone na lấy tur li si ta kha Okay cái không phải chơi mà cái sợi vắt ngái luôn mà mà xem mà đi ăn lấy về là con nó tủ căn con về thì căn con về tủ đen thua cái tia mà xem mà hiện á bây giờ ăn này xí đâu
pusa in dei si lo me tia hi mi tum wang ve le khi lo ni do ni hi Ai đi đâu để chân về khát cha. thank you wow dem tàu don tụ kai before 20 Đi đoạn chi tắt cho liền. guys hi nghe In lo sound card kha ka cha te la ma se lo le khela sound card kha ka cha te che sak te au yo. kan hong xin dang guys unboxing ha mi ang siêu về việc này đi khai cái gì AKG guys em không cái gì giống này hell gas về yo Em có được cái này chơi đó nha. wow nice về nice hell guys class nó điểm rộng về yes cái đủ chi khá nhỉ guys nice về class Z thank you so much Ôi hay mình post nó hay tụ. nice guys my wear nó trang hị mà sẽ thì tắt eo nắng rộng cái nụ pin này vàng ạ nice guys computer ông mà code san tụi mày đó nè anh mình anh mình cái bé imang ay na purple mình nan zong ka boy te đó về Bởi thế con được phải lắm. em kia thì chúng là guys class heavy no ang teming ko la imang ay na purple min nan zong ka boy te Over tụ. imang ay na sumro tuy pai long min nan zong ka iki phim to em ni nga ison sok le boy te nice chadon to thấy không Chập lệ chia. Ô pom mấy rồi. Áo lệ li nè pom lệ đó nè. Ôi dai parat lệ đó. Ôi tia nụ tế siam hun le to a chun lama nụ tế siam chop a ni a ti chuan zan lama kan nụ tế a ringa mo chu kan a tui tur ka chuanga chu flask ka kan da lok ange o chuang me ka la so lo ani heta han chuan ol sam ber mai arang ka tim pok mo no te nu te siam te na pakhat ating to ta kai ni tan chuan apa lom nu tu ku azai reng no te harang ti ka lau to chuanin thil pakhat ka ron ti lang do na hei in chung thleng ti te hetiang chi kha zuar chadau mai ka sha amo chu ke ma pon ka va dor bia in huang so ka ti lang em no sot lai so no ma kan dinner set
mania kalea extra chu IG a ka fu lu tu ka cha atlom ro san discount line ya sang sing khat le tlem man ve kha sang riat le ti ve lekin ka le the mo ka lom lu tu ka cái chú khề ngã thì anh in hay par boy thì anh chỉ thì cái ngay na em lâu hay hẳn ngay là dẫu cái chỗ ông chỉ na hay thì mi năn war ang kha hẳn ngay là dẫu ông về chỉ na là sẽ cái đủ bể thì plain en col hạ thạc lâu hay thì stain ông thấy lâu anh chỉ cái đủ bể ra chú vang na hay glass veil po cái war em à cái mà ni kan in lama hay kan nu na lo war ve bok nen cái mà hay kan ka chhun ka ti china khati ang chi borsil ang chi te kan man nuam ka ti china silpo nuam a fai pon anala ka tia ma se extra hi athe em chon an ma ni ka dora wang khanin angi mani present miron petela ui miron penim to pa ti teu me ang o kalom to pa ni chu o ngoro tui kan thun lo bang ai Tuan, heng hau hi ni ta a hey miron pe a hey Tupperware anya chuanin Tupperware elo bottle mo ki dana ni te hi we arong te hi hey mun am ka ti to pa amoi to kalom lu tuk chuan an ma ni hi I convention ve shim shim ma min mention ro ko an ti chang lo ma ro chu kalom e ma min lo pek tel bang kan mo tak ania chu bang chuanin an ma ni hi an phone number le an IG page hi heta han karon tilang tel do na in mamole duin ne chuanin in lova be pop ve don na o chuan heng poi ka la hong me lawa heng hi mak ania clay cái mà ni paisa chuan le do ni la chu he kan le phak lo tur ania kan lom em ani ui he nu ni to chuan in chung thil ringot thi kan ngai to mo ama chuan kanu ti tur ve ka hang ka da china ma se tu na chuani ke ma ni akan han in dan ve to chuanin ma ni vekin thil hi chỉ để thấy in lấy ngay tổกันตีค่ะอุ้ยอันน่ะต้องให้อินหัวเอ็มให้ไอ้อาชีนอมบุกันนี่มั้งข้าจำเท่ากับให้ฮีเนี่ยกับพอเลี้ยงเราไม่ยังอันนี้จวนไอ้อ่างอาบัวไม่อ่างอาจวนให้ฮี Tupperware store container มั้ง serve container คนเดียวซูไอ้ยี่กันห้องเล็กสินะยิ่งทิ้งเงี้ยอมกันห้องโลกดูแล้วว่าอินหูเวตันก็เตะอุ้ยฮัดชัดต๊อบไอ้อักลาสชัดต๊อบโอเวน่าโปมันเทอันนี้ฮีเกี่ยแบบนี้ดูป่าเพย์จู่ให้โจกันเราจุ่มตำเปิดเพย์จอนินอีอัดชิงริงเลยไม่อังให้กันเนี่ยจู่มาจนโอเวน่าฮันตีลมเจละไงอะขมิตันขานอัดชัดลุตุกโดนให้อาชีพป้องเห็ดชักคบไหมวิก็มันลงตับจอนให้ที่เองไงโอเอ็กตร้าซูเปอร์เวร์ที่มิงเตกันชิดให้เราเขาป้องโมกันจูวิมวยเราต๊อบให้อาปาระพอให้จังซับปาร์ก็ตีจีมวยก็ตีให้จังจีเตเชมปาร์บวยเนี่ยสิเราให้ปาร์เซฟก็ตีไหมmôi ta cái này môi ta các bạn lom về ô hộp bộ bằng hông lẻng ô hộp bộ container thấu nè wow hộp bộ ui trời ơi liên tục cắn mồ tắc dễ mới luôn bé nè hi cắn vân lốm tập em môiกันมั่งเลยจ่ายโดนนี่เฮกันลมแล้ไหมไม่ลมไปตู้เตจุงอ่ะพันกันลมนี่ส่วนบุยเตียหนุ่มเตะก็เสียมาง่ายตัวตุยน่ะฮัลตัวรอนเท่าเลยเจ็บตัวจู่กี่มันนี่บีกันหนุ่มเตะ
siam tat ka ran tilang pe an mai don ni min lo thir don o ek ni siam ve nang ni hin ti dan bi te hi nu hau hi chan kan ne ya o dang kha ka ran tilang ne o mi hi kan he mi hi atangkai em em hai te hi mo kan mang na sa a chan chun hu te siam na vela khan chon no te a chon hei hi similak khi kan 80 ra chan chu kan doctor lau khanin similak khi nu nu te tui a angber tura an siam hei nu nu te tui tuk chom longa ma si angber tura an siam an ni an tia chu wan chan hei in lo thak don nya ta nan ka pe thina chon nan le ap tamil ka pe a ma se hei hi hemi hi ka pang to o tuna chang khamang chinani chuan heta han kan tiluma chuanin kan ti fai ati fai na ni poka chuan hi kan mang tangkai chan chu tho chauka zana lu te kha boi thlak thinani chumo chuan tuna nu te ka lo siamang o hei hi similak khani ta a chuan ei chu ka silfa heta ka ur fai vek to khania chuan heta hianin ka te thinani chumo hei keima na ka lo thopel pun apana lo te mai zela lo hei te dan te lo thiam lo takin ka te tir mai zel ni tahan chuan an ne ka tlema le tak deuin ka pedulo chan chu hei an ek te hei an khol pha thina an ek ka khalang ti te ka lau mo ti han scoop thum ka tel thin ni engtin nge nu ho dang khan in siam ve ka shi chang lo ma se fa te chu kan she chang bera nu te hianin siam dan big te chu ti chuan ti ro chu tiang chang ke chu ka tel chin sin chu ti chuan in ti ringot point ni lo kan no te din huna in ang vek lo ta an nu te du dan te po mo i atak dan te point ang lo ta ma se ke ma chuan ka siam dan chu hemi hi scoop thum ka tel chin ani heta ka sil fai sa kha hei boite no te de bura hang kada lau don ta ni mo kada don ta ni salut tuk ta ni ui den sa to kin kan han boi puya ti dai le hal char ngai te boi thlak thin ni ti han tin mo yang khang ngai chuan ti han ka chok thin ta ni mo 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ti ka kan char thin aba poi da char thin na ke pon ka char thin ti han hei zo te ka arei do lo mo ti han akan chok zo ta a thun don ni pe te ni na han mo kati dai lawanga alamu re deu do na wangin lekina ahar una ina tian lo da top don khadi zong kha kan no te nu te siam dan chve te o ani eting nang ni siam dan te kha comment ate lo se ula min hawa ngai le min ron ha ula no dang de chu ni kalau tilang zelang chuan i nu te tui nei lo hau kha ke ma puna ka ngai em karan children cho he inte chu tu manin faktir lo amaro chu ke man tha ka ti em awain karan sei tel do na mo chon hei electronic ti hi dam doi na khan kanu chanu in nulu i republic upper republic benga mi kha kanu chanu ni ta a chuan chu chuan in a thalu tu ka ta dam doi na khan mi ron pe a chuan chu mi nu a chuan hu te tui karon nei chana chuan ina khan in kan nei lo le dewa kan boi a chuan ka in le ta ni i thum re ulu tu ka ma te po hi i nu te tui nei lo khan ro ei ve chin te u ei electronic ti hi na hi tha pa ti top nu te tui a om zung mai i kha i ka fak re top he chu vai company bla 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 po lo ni mai thea tu te siam vai ho siam tho chu nya chu ban chan electronic ti hi na nu te tui nei lo ho khan lo in ve te u in chat pui don ti ka sha ke ma chuan nu te ron chang hal vek atuna tun nu a pe chang ke in changam to lo chan chu boite na fo vereng to ka nu te zan lama in vereng to wangin ka in chawak to lo atle ma atlem deu hian ka ba in le chin ni lo in veru
no te ron en ani Cắm xài á, thì ha, bật xài á. mau pa chan pa trăng thel khoi đấy bốc ra cho rồi bây giờ lâu thôi lệ to mi ấy áo lì lì in là bom chạy chạy à bây giờ ôi để tụ to ni mà tôi nói được cái phải lúc nào thì hắn cái này khu lệ chốt to nữa nè thì hắn cái này mình đàn cho nên tên aron hara được cái này bé amul le anga tikhan chuanin ni tin now hi ke chu an rim chama katia e mi now han pompo a hei pom nuam deuh ni tir kha hei ka fapa hi chu ka du ni chu thelo yanin hei zaihlim kan in chung hian ke ba po hianin kan uten ron ba boal sakman lo yang ka boal mai zela ni khata ni nge ni cardena te boal chin ro min tia ma ro chu ka shilo ke mai ka ata chuak thin nge zana te tlailama te chuna te khei kari ruwa tho hun boite arim cha ka ti hun la ka boal me ya pathian zara eng e ma ti lawa e room te kan lo ta upa le nge washroom te po anyang chu kan lo tu ver zong te ka kharve ka ventilation te khatyang ani ka chuanin ka shilo hei naw an dam lo ma nya nitla nuwa boal te chu ti ang chi an soi kha ke ma ni ai chuanin kala tong me lawa a chan chu no te hi fai takan oma an om te hanin an mu ta tui du ka tia ke ma chuan ai tia an trawak te zana mu thelo te anin apa ne hanin hei rei tak ni chang si lo mo he kan ti zung zunga kan han buala I zanria po ni se a mut thatwak du lo yan kan buala a re de zela ni chu hei an chak nge te po mo hei hi in lo ti ve chin tem ka shilo ke chu a kan at ang hianin ikan chemol top zel me hei kan ti pop zel me pathian zara kan naw hi pathian min ve sang nge a shi sel em thowa voi khat ma tu na hian ti me ang damdoi na kan chang kan swai in hei thakhat ani ve don to a damdoi na hei a khwa siklo lo a han en tir ngai ang chi ti khan lo mya lawa kan han jin pui lop pa kan chwa pui lop pa tin hei api te na te po zuleng ve china ni chumo an ron shwai china hei an manin no ten du em awang han ta po hanin em chu kan la ti lawa mohun chu kan se ti lawa se khatang kan nge kan ti pop kha alo poi chuang lowin ka sha ka sha lo no te din munai nang lawa ke mani a chuanin khatang kha he kan en kol dan chu ni ve mai karon sei ve zai ni chu hei nu te pek pa in mo he ti zong hi ni se tun chuma kan video chu ni danga karon ti zel don na o content tur hi ka shelo ve thei lutuk sia mo ase thei top kalau cha zel don na min du saka milau en sak sham tu te hype milau pe tu te le milau subscribe tu te in zawai chunga lom thu ka se